Pasaltha Mukthanga Mukpawnga Bungriatna Ziaktu Mafaka Khiangte Mukthanga te pawh sai chhuah chuan ni thum lai an cham muang ta. Chutih hun chhung chuan thup rual loh hian Sangliana leh Sangkhumi induhna chu a lang tlat. Mawi lo tak erawh chuan an awm hauh lo. Pasaltha Kapkima pawn Mukthanga chu be fal nghe nghe in Sangliana chin chu a zawt uluk kher mai. Mukthanga pawn Ka pa lemchanna mai chu min hmuhin ka ring lo. Mipa rintlak tak niin ka hmu. Tin, Sanghal khawng hranga indang mai tur a ni a. Chu bakah Sangliana hi ka farnu lakah a sual ngam dawn lo. Han hawisan chhin sela ka chan dip dep a ni mai a ti ngal ngal nen. A ni hi zawng a duh loh zawnga thil a kal a nih chuan a sawi ang tak hian a ti leh duh ngei ang. Lalsangtin khuma lah ni se a ni tel a tha tulh tulhin A lawm a sang kher mai. A ni lina an kai ta. Mukthanga leh Pasaltha Kapkima pawh an lo tum lawk tawh ang ngeiin Lalsangtin khuma inah an zing len ta chat a. Khawnbawl te pawh an lo awm kim teh biai a. Mukthangan a hum lawk tir ang thlapin Lal leh khawnbawl te kiangah sial thleng an duh thu a sawi lang ta chu. An rin lawk ang ngeiin Lalsangtin Khuma leh a khawnbawl ten mai mai a, kan fapa tan sial man kan la ang maw? A teuh lo mai tiin tan an khawh ta tlat reng a. Pasaltha Kapkiman thiam tak hian Ngawi teh u, ran pui hi in pek ngawt tur a ni lo. A man chhe te tal in lak loh zawngin a tluang lo thin tia thiam taka a nawr hnu chuan a hming maiin an laksak a ni ber e. Puiliana tih ban ngawt chi ni bik hek lo. A ngai ve lo, ka pu in anga tia tan a khawh viau chung pawhin Setuai pakhat zawng i pual ve tur reng a ni tiin a mawng an met kheng ta bik a. Sial sawm zet nen khaw lam an thian thuma pan tura an inngaih laiin Lalsangtin Khuman ka lawm thusawina ni rawh se tiin tlangval 20 lai chu Mukthanga te thlah turin a ruahman zui bawk nen Puiliana pek chuan Hetiang a nih chuan U Sangliana te khaw lamah kan haw kual daih thei tihna ni mai lawm, a han ti then chu ni awm teh tak e a, sial kai tur te kan sawipui dawn nia tiin aw an nei zui ta thuai a. An haw hma ni chuan Pasaltha Kapkima te lo lamah feh dial dialin chhun chawfak hun a hnai tawh Puiliana pek chuan mai an vel chu sik nawk nawkin Khai le, in ngaizawngte tan hun tha ka siam ang che u. Heng hi lo zuk bai teh u. A tui a kang hauh tur a ni lo an ti leng leng mai zawng. Sangkhumi a sen nasa tan tan teh e. Sangliana tak pawh keh huiin Kapkhuma te ho lah an hma zawn an la thlo mawlh mawlh bawk. Sangkhumi zak lai lutuk chuan. In hre vek, in hre lo der a ti ta chu. Kapkhuma te za tak mai hian an nui chhuak ta hawk hawk a. Sangliana kal ta vut chu Sangkhumi pawn lai zet hian a zui ta hnak hnak a. Puiliana pek chuan, E khai, thlam te kha luah zui tlak loin chhuah lo ul ang aw, tiin a la zuk ko tak hram hram a. Sangliana te pahnih pawn hun tha chu am taka hmangin Sangliana chuan, Sangkhum, kan inhriatna a la rei lo tih zawng ka pha lo. Mahse, lam a thui tham nen, aw len hunah zawng a chhanna min pek theih ka beisei tlat dawn a nia. Nupui neih hun tawh tak zet zet ka nih hi a han ti chuar chuar chu. Sangkhumi pawn, Ni e, ka lo inngaihtuah dawn nia. Khuala pasal nei chhuak tur mai ni lo. Lal ina lawi tur phei chuan ka rilru ka la siam chhin ngai lo. A thu hrimah nangin min duh der ve viau pawh ni la. I pa ten rem an ti kher dawn em ni a han ti ve hnap chu Sangliana pek chuan, Rem ti awm e a ti ta. A awki a lo rin deuhin thahnem a lo ngai deuh aniang. Thlam rawn pan mek Mukthanga pek chuan a va rem awm nasa ve a rawn ti ta lung lung mai. Awi tia Sangkhumi chu han khek raiin Sangliana chu a tawn thar di sih ta nawk nawk a. Hlim tak maia chumi ni chu hmang liamin a tuk khua a var a. Mukthanga te leh Saichhuah val anmahni thlah tumtute pawn sial luh lam an hawi ta. Sangliana te khaw lama haw kawi chu remchang viau bawk mah se, mi kuta chuti zat sial han dah ngawt chu ni thei mawlh hek lo. Sangliana pawn remchang dang a awm mai dawn alawm tia tha tak mai a chhangin ni hnih zan zin kawng an zawh ho hnu chuan Sangliana pawh an khaw lam hawiin a her liam ta vak vak a. Mukthanga te ho pawh sial kai an ni nen kal a sawt viau lo ang reng khawp a. Karah zan thumna an han hmang chu sial luh ramri lui an thleng hram a ni. Khua a thim tan det det tawh. Zan dangah buaina tawk hauh lova an tluan nen an sial thlun mek te zia a dang ta tlat. Hlauh an nei tih hriat tak mai hian an phit dut dut a, an hawi hru hru a, an tal buai chiam mai ang tih hlauhawmin an awm ta tlat. An zinga kum lama u ber Tawia chuan, E khai, zan in chu ramhnuai pasal tha a rawn hnai tlat mai a, Naute u, mei kha han nat zual ula han hmun thum teh u. Hlauh tur a awm lo a nia. Keimahni ni loin kan sial te hi nia an rawn beisei ni, tiin aw a chhuah ta loh lo a. A aw chhuak erawh a pangai zan lo. A insum hle nanga a hlau ru ve hle tih zawng a lang reng mai. Mukthanga chuan kil tin mai melh kual zar zarin An sial ten an melh bikna lam pawh a hmu thiam ta thuai a. Tikhan mei kha lo chhawm hluh ula, hetiang reng a nih chuan kan mu dawn hlek lo mai. Hei chen kan inkai kual tawh, pakhat mah chan ka tum lo tiin a silai leh thal nen a tawlh liam ta thuai a. Puilian zam hlek suh, Helai hmun hi i kutah ka dah tih zawng mai sawi a, a liam ta daih chuan an thla a ti muang lo zual sauh sauh thung. Meipui chhep hluhin hmun li laiah an sialte kiang hnaiah an awm far a. Sapui lah chuan a vel thur thur reng bawk. Puiliana chuan meichher lian tel tawl siam sawk sawkin, Kha kha, vai eng pup pup rawh u. A rawn zuang anih chuan ka chek hman ngei ang tiin a vei tuak nghat nghat reng a. Puiliana hmelah hlauhna a lang lo bawk a, chu chuan a muan viau a ni. Khaw chhunga awm se thut muan ar a khuang vel tawh ang. Sapui pawn a tum a thulh chuang lo. Thawmna zawk rawn chhuahin a rawn rum khum ta hem hem mai. Pasal tha kal kiang teh. Chuti a nih loh zawngin tia Puiliana'n a va hnaih leh zual sauh lai chuan silai a rawn puak ta thuai e. Sapui huk tuarh leh tla ri dawp ri chuan zui nghalin an ngawi thap a. Rei a ni lo. Mukthanga silai bawk a rawn puak nawn leh ta. A nawnna mai mah ni se zen a sawh am bawk a, a ring tha kher mai. A thi tawh ngei tur a ni ti thum chhak thawm an hriat rual chuan meichher nen Puiliana chuan pan hnaiin, E khai, min rawn zuan a tum hman a ni maw? Ka en lohna lai atang leh nghalin tia phun bal bal chunga a han bel chiang chu a nghawngah tak leh a bengkaw zawnah tak chuan Mukthanga silai mu chuan a lo fuh chat chu niin Chu sapui lah chu a hrawl thain a mu hut mai leh nghal. Engtin nge ni ang a han ti chu Mukthanga chuan, Tikhan phum fel daih ila, kan mutsan daih dawn nia. Hahdam taka salak a tum luatah a tuar ta nih kha a rawn ti fel teh then a. Tawia chuan, Ngawi teh u, a mei tal kha a kaptu khan hawn rawh se, tiin a mei chu a rawn tan ta hmawk a. Zah thiam taka sapui ruang chu zalh fel thlapin an sial te pawh an thla a muang ta niang an bawk ve ta sap sap a. Chu zan chu an nghar mut deuh lo thei lo. Buaina leh harsatna tawk tawh lova zante hmang liamin a tuk khua a var a. Tuk thuante bar leh te tein sial luh khua kai hman ngei tum chuan kal an siam zui ta thuai a. Mukthangan hma hruaiin an ram chin a ni ta bawk a. Bakah kal pah a an vai en thuak thuak tawh sa kawng a ni ta bawk a. Kal a sawt viau tih a lanna chu ni tlak hmain khawthlir tlang an thleng hlawl chuan an kal sawt zia a tarlang chiang viau e. Khawthlir tlangah thu thlan dai te tein vaibel an pak talh talh hlawm a. Mukthanga chuan Puiliana chu han melhin, Hetia sial ka ngaihtuah vak na chhan chu, tiin a u Saiawia hmakhua a ngaih vang a nih thu leh Dampuiin ni a la liam lo deuh a, a u a hawisan tak dan leh a lawm loh dan te chu a sawi chhuak ve ta hial a. Hetiang ang thu hi a vawikhat sawi chhuahna a ni hial awm e. Hmeichhia hi an lo tenawm hle a ni a han ti chu Puiliana chuan a dik reng mai. Chutih rualin mihring hi mi pakhat chauh atanga teh chi a ni ber lo a nia. Nang i thinchhe em em a, i u Saiawia erawh a dam leh dup si. Kan zia hi a inang vek lo a nia han ti chu Mukthanga pawn a ni khawp mai tiin tha tak chuan a chhang ve leh mai bawk a. Vaibel ek te khawng thlaiin kal an siam zui leh ta thuai a. Kawt chhuah an inkaih thlen tak hnu chuan a fuh nge fuh lo ni. Mipa naupang rual sava veh hawng lam an lo chawl khawm thup mai a. Chutianga an pasal tha te sial nena an rawn lut khup khup mai an han hmu chu a tir chuan an hawi hai deuh a. Puilianan, E khai, hual dum lo hnai teh u. Hei, kan pasal tha te sial tur a nih hi, tia hui ta chu An rawn hnai rang nasa in an va phur tak em. Khawi keiman ka lo kai tia inchuh nghal nak nak in khaw chhung lamah phur tak mai hian an kai lut ta. Thenkhat lo va tlan lut in Mukthanga te in an va tlan kai tak pawp pawp a. Saiawia te ho pawh an rawn tlan chhuak rang teh e. Kar loah kan pasal tha chu sial tam tawk nen a rawn kir tih thu chuan khua a khah nghal vek a ni. Mukthanga pawh a u Saiawia kiangah ding vangin he khuaah hian sial i ngah ber dawn. Hei hi chu a hmahruai chauh a la ni. Ziksanga te sehuang chil darh vek khawp hi kan nei tur a ni. Lo ngai tak rawh phatsantu khi i nupui nih chakin a la buai ang. Nang erawh chuan kan khaw nula hmeltha par nawi ngat nupuiah i nei tur a ni a han ti chu. Saiawia pawh za tak mai hian a nui ve hawk hawk a. Taia, i ho thei lutuk. Mite reu reuin an hria nge tiin a han khap nang a. A mitmengah zawng a lawm tih a chiang reng. Khaw mipuite lah rawn hnai sup supin, E khai, Pu Saithlir, nang zawng fapa pasal tha neih man a va awm awm ve. Khalah kan khawsialngah Pu Ziksanga neih zat zet chu inthlung der mai ka ti. Tiin an rawn lawmpui sap sap hlawm a. Pu Saia lah nui hauhin, Khai mai mai a, Pu Zika te neih zah te zawng kan la neih hauh loh mai hi maw? Kan tluanpui ve che kang a, kan la inpui chhuah nak nak ang chu le. Ha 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 tia han hawi kual velin a uan a chhuak palh ta tlat. Tun hma sial reng kan neih loh lai te kha aw. Hmanlai an chang zo ta a han tih chu nu berin a kheuh rang teh e. Pa hausa fiamthu thawh a ni tawh a, zahawm em emin an nuihpui tawh tlat. Fiamthu thiam nih hi a lo ngai vak lo. Mi hausa fiamthu thawh hian nuihpuitu a lo ngah duh khawp a lo ni. A tuk khua a var a, lo lama liam lo zawng ten se huang tur buaipui nghal sawk sawkin an lawm chhungkua a ni. Lal leh khawnbawl te pawh rawn hnai sap sapin khawnbawl min chuan khalah Puiliana in rawn kaihhawn tir ṭalh mai a. Tia nui huk hukin an ngaihsan ni vak ngai lem lo kha tunah zawng an zawlpui ti ila, Rohlu thu hla ah phei chuan hre chiang ni se, an ni aiin an ngah fe tawh tlat. Ngur awia te unau pawn phur thiam taka se huang te rawn siampui mawlh mawlhin an han zo thawkhat an titi kual ta chu Puiliana chuan I rawn kal ve lo ngawt a, Mukpawnga farnu te leh Saihlira farnu te hmelthat zia i rawn hmu ta lo a nih kha. Sangliana phei chu a van nei ta lel lawl khawp mai a han ti chu Ngur Awia'n a ui vang vang teh e. Mual Lianpui khua kal dawnah zawng ka tel ve tawh ang a han ti nghal var chu an nui ta ham ham hlawm a. Mukthanga'n rawl thar rual te, sial chaw tur in lak phawt chuan thal kah ka zirtir ang che u. Se hnute pawh in in dawn khawp a han ti chu an va phur tak em. Zan a lo ni a, lenglen ar a khuan tak al al ah zawng Mukthanga chuan, Tirawh pui uk zan in chu, zik lian a di dampuii i han rim ve ngat teh ang a ti ta. Puiliana chuan chiang tak mai a melhin, Nula ka vo lo ang ti phawt la a ti ta chu. Mukthanga pawh a nui chhuak hawk a, Em em a che maw? Chapo ve thei te pawh kan ni tawh a, kan hawi kual ve deuh ang chu le tiin a nawr kal zui ta thuai a. Dampui zawng an khaw nula ah pawh a to pawl tak leh rualkawm thiam tak a ni bawk nen inleng chuangkai an lo thahnem hle tawh a. Chutianga Mukthanga te thian dun mai bakah an lal fapa Ngur Awi nen lam an kai ve hlawl chu an hamhaih lek lek zawk a ni. Eh, pasal tha, aw lal fapa, nangni maw lo ti nawk nawkin Dampuii u Damhawi chuan aw a lo chhuah sawk sawk a. Dampuii mitmeng erawh a tlan chhe khawp mai. Tlangval dang ten thutna tha ken an tum erawh mai mai a tia nam thu nawk nawkin a rem lai laiah chuan an inhnawh ve nawk nawk hlawm a. Titi hrang hrang te vawrh kualin rei lo teah Puiliana kam liam an chang leh ta thup e. Khawi nge kam a chhia lawm le? Nula meiling sem nachang hre lo. Engtia a rim peih nge maw in nih Puiliana'n a han ti zauh chu. Dampuii te unau an che rangin an zak teh e. Puiliana titi an lo ngaithla tui deuh a ni. Chu hun awl te ah chuan Hualkima chuan, Khalah pasal tha in zin chhuak lah chu in rawn hawhtling hle mai a a rawn ti ta zauh mai. Mukthanga a nui huk a. Khai, eng tham a nih loh khu. Pu Zik Sanga te sil neih zah pawh ka la rawn hawn thei lo. Buh te han seng zo ila, kan la ngaihtuah belh ang chu. Eng tham a la nih loh khu tiin uang awm a lang miah lo hian a han nui lui vel a. Ka u kut lah khu ti khu ni zo tawh a, sial enkawl vel chawt sela sengah thanin a thang thei mahna tiin Dampui a han melh kal rulh chu Dampui lungphu a thum rawn nasa teh e. Dampui awm reng a nuam thei lo. Mukthanga chuan a u sai awia vangin chu tawngkam chu a chhak chhuak lui tih lah a hai der si lo. Puiliana lah zahawm taka an nui vei chiam chiamin fiamthu hi thawh ve sek loh teh, a nuih zat thlak loh thin si, tia Mukthanga chu han nem che velin Ngur Awia erawh a nuih a za ruin Mukthanga khawsa zia la naupang ru tak karah a huat zawng nih chu a chak awm dawn loh hle hian a hre thar awn awn a ni. Leng hawn ar a khuan tak al al ah zawng an thut hmun te thawhsan sap sapin Dampui te unau kam tha chu fiamthu thawh hnana hmang zui ham ham hlawmin Mukthanga te pawh a tho chhuak har pawl takah tangin Dampui te unau an mahni rawn thlah liam tumtute chu han melh zawkin Dampui tunlai in boruak a tha maw? I lawm pathar zik lian a hliam tuar pawh a zia awm sawt tawh viau kha a. Nang zawng lawm tur hi i hmu zo riau mai a nih hi. Ka u ve lah ni se, pasal atan a tlak tawh meuh loh. A hmeichhe duh zawng tak avanga kang bang a ni ta hawt si a, a zia lo ngawt mai tiraw? Tia nui sawi bai chunga kal tlang thuakin dampui ang zu tawh pawh a chip ve leh mai bawk a. Inchhung an han lut erawh Damhawi chuan a nau chu chiang kel kawl tak mai han melhin, Ka zahpui hle mai che, eng ang rilru nge mawi put le? Zauliana kha na takin sawia avangin i hnar a, i tawng khum sak sak a nih kha. A bul thumah chuan sawia hetiang dinhmuna a dinna chhan chu nangmah hi i ni asin. Kan khaw mihring tlem te zingah hian Zikliana i thlan zawk dan leh a kut a bulh leh tak si avanga a damlo pawh i kan ngai loh thu hi a khat vek tawh asin. Pasal tha Mukthanga kam liam te kha a tenin a ten che anih kha. Kan Lal fapa lah khan a nuihzat hle che tih a lang reng. Enteh a kut vei lam a hman theih tawh lo avanga i hawisan tak Saiawi a khu. Kan khuaah chuan tlangval nei nung ber a ni tawh. Khung sil zawng zawng te khu. Mukthangan a u tana a hawn vek a nih khu. Hetiang ang renga i khawsa nih chuan khawtual tlangval te hmuhsit leh nuihzat hnung lam atanga an kawh rawn i ni thuai dawn. Saiawia khu misual tak ni se i hming chhe tawhin i chhungte pawn hawi ngaihna kan hre tawh hauh lo ang. Amah Saiawia zawkin Khai, keite chu ngaihzawn tlak ka ni tawh hleinem, tia thiam taka aw a neih zarah i la lang mawi ve mai mai a nih hi, tia zilh erin zunram a thirsan ta hmak a. Ni a liam a, lo lamah tul zual tak tak nun an dai chho ta e. Rante lah hian ngaihsak leh duat hi an lo ngaih hle a nih a lanna chu Saiawian an sialte tih tak zeta a enkawl chho ta tak tak chu an sialte pawn mite mak thih khawp hian thu an awiin a mam lah an mam chak a nu pasarih leh a pa pahnih nei an ni a, pahnih lah no an lo paisa reng chu niin a thla kipin a dangte an hur har ta mai. A thlah tu lam lah an buai lo. Khaw chhunga sial awm sa ten rawn thlah chak ve viau hlawm mah se, an sepa pahnih ten kan chawm hneh ve e tiin an lo hauh ve nasa bawk nen, a nu inchuh a innawr rup rup thawm a chhuak lo thei lo. Mahni se huang velah zawng Mukthanga te sepa pahnih lah an tang khawhin an tang dun thiam zek nen an aia chal zawk an um tlan thei tlat zel. Fur khaw nun hrehawm tak mai te kal pel tawhin an rilru in buh kan thar tha angem tih ngawt mai chu an ngaihtuah tawh a. Sangliana lah khatia a haw ta kha a nu leh pa kiangah a hmeichhe duh zawng tak a tawn thu a sawi hmiah mai si a. A nu leh pa lah an lawmin an phur bawk. Sangkima nen an khaw pasal tha kap lura nen Saichhuah khuaah tum hnih lai va lang leh der tawhin rei an rial thei lo ti ila a dik ber awm e. Pasal tha Kapkima pawh a nuih a za thin khawp mai. Di rial lo ate an lo lang leh ta ni maw? tiin Sangkhumi chu a fiam leh zuk thin a. Sangmawiin kei chu U Sangliana hi a mit a kalh deuhin ka hria. Tia tuk thuan bar laia aw an nei zauh mai zawng. Sangkhumi a insum hman lo. I va dawheh chiang tak aw. A kalh thlawt lo aw tiin a nau chu a hrawk titih ta mai. E khai, kan va intanna sawt ve, tia kap khuma a rawn nuih takah zawng Sangkhumi a harh chhuak leh si. Nu an ti ngawt chu an vai nuih lo thei lo. Chhungkaw inpawh tak leh hlim thei tak an nih zia a chiang viau zel a ni. Ni a liam ve zel a, buhseng hun an kai chho dawn hnai ta chu Mukthanga leh Puiliana phei chu lo lamah riak lut daih tawhin sanghal an pawng nasa hle nen thlam tin atang chuan thawm an chhuah sup sup zel a. Mak tak maiin Mukthanga te buh leh bal reng reng sanghal ten an hnaih ve loin. khawih an tum ve tlat lo chu a ni. An buh vui lah a nasa in a kungin a zawh loh phelh sep a an tanpui lah a tam narawh e. Hetiang a nih ngat chuan silai zawn zawng in thar ngei dawn e tiin beisei an neih sanpui khawp mai. Pu Saithlira pawn an fa lungkawl chu chul leh hliau hliau thinin a ruka a awih vak ngai loh mah ni se awmzia nei tlat hian a hria a, an kawl tih lah sawi chhuah ni hek lo. Zan khat chu Mukthanga leh Puiliana, Puiliana te thlam zawkah namthlakah thu in titi hrang hrang an vawrh ve nasa mai. Mual lianpui lam kai dan tur vel te sawi a an rik dun bal bal lai chuan Pasal tha Hniarvunga fapa chu rawn lawr hlawlin Pasal tha ka pa in va pun mai teh. Kan lo lam hi kan veng hneh meuh lo a ni e i ti dawn nia tih zawng mai sawiin a kir leh nghal nalh a. Mukthanga te pahnih pawh rang taka insiam nghal mawlh mawlhin Puiliana pawn a fei hrawl zet mai chu a ban ta chat a. Mukthanga'n a silai lekin Pasaltha Hniarvunga te lo lam hawi chuan an liam ta thuai a. Puiliana te vau lam atanga hrut par parin kar loah Pasaltha Hniarvunga te thlam chu an pawh ta thuai a. Pasaltha Hniarvunga pawn inpeih taka lo nghak ran tawhin, In rawn lang thei maw? Nizan lam khan pakhat chu ka kap tawh mawle. An hlat phah tlat lo tia sanghal chetna thin mual lam te chu han kawh hmuhin a fapa pahnihte nen Mukthanga te thian dun nen buh karah fimkhur tak mai hian an che chhuak ta thuai a. Mukthanga'n hei hi a awl mai mai tho hi a hman a tul palh takin tia fei pakhat chu hawl chhuak telin chan khan tha lai deuhah chuan an insem darh ta sap sap a. Pasal tha Hniarvunga te thlam lam atanga thawm a awm tak loah zawng ramsa a tih takah an rawn pawng hma ang reng hle mai. A hma zana an chet tawhna hnu bawk an rawn tin zawn leh tih hriat tak hian thawm a rawn hnai tan ta tlat. Mukthanga te ho pawn an tan hmun an siam rem salh salh zel a. Nakin deuhah zawng nghal rual chu an rawn lawr tan ta. Pasal tha te pahnih ngaichangin Puiliana te ho pawn an fei an hum nghet tawh hle a. Nakinah zawng tibuai tu nei lo nghal rual pawh an rawn chhuak kim ta. Kar loah an ngam pa tan der tih hriat tak hian an innawr thawm pawh hriat tur a awm tan. Pasaltha Hniarvunga chuan Mukthanga chu a han melh zauh a. Thla eng hnuaiah Mukthanga'n a kah tum a kawk ta vah e. Hniarvunga a bu nghat a. Chutah le silai ri a inzawn zat a. Ngalrual zinga mi a lian pahnih chu silai mu chuan a hnawl thal dun tawl tawl a. Puiliana te fei thlawk chhuak zawk zawk hlawm bawkin ngalrual tlanchhe thawm pawh na tak a ni. Silai zen sawh leh sawk sawkin fimkhur tawpin pasal tha pahnihte an che chhuak ta. An tum an hlah lo dun chiang bawk a, nawn a lo ngai hauh lo. Pasal tha Hniarvunga chuan sanghal pakhat lo tlu ngut chu han hnaihin Mukthanga lam a hawi ta ho mai. Eh, Pawnga, engtin nge i nawn hman? I khawh lai ka hmu hauh hleinem tiin mak tih aw a chhuah ta hial a. Puiliana pawn an thlang deuh atang chuan heta hi lian vak lo pahnih chu kan thal ve e a rawn ti loh loh bawk. Rei lo teah lo lam atang chuan kuk thawm a rawn chhuak ta rai rai e. Rang taka han chhawn vatin meichher a rawn de chuah chuah a, an ri hnai leh silai thawm hria te an rawn hnai ta sap sap e. Sanghal panga ngawt mai lo thal het hut an han hmuh chu an thawm a tha laih laih kher e. Khawi nge ramriak zawng zawng ten a huho a chan vek tham a nih hi tiin val upa ber chuan Mukthanga silai chu ban lawk a. Zen hlang chu van vawr zawngin an hmet puak leh thawr chu lo kal rawh u tih hran an ngai tawh lo. Chutiang khawpa silai a rik tawh chuan. Nghal rual an rawn hnai mai dawn lo tih an hrethiam vek bawk nen, kuk rai rai chung zela rawn hnai zelin Pasaltha Hniarvunga te thlam lam hawi chuan an inzawn chho ta luih luih a. Valupa Umkima chuan Tlangval ho te chu, Khaile, nangni khan hnah han sat ula tia sem darh zung zungin thlam kawtah meipui an chhep hluah mai a. A huho a chan mup mupin a kaptute kha chu lo awl teh u, tiin Mukthanga te ho chet lak an phalsak mang der lo. Mukthanga te lahin mai maia a kah te chu a hahthlak hleinem, a chan hi a hau tak zawk tiin kum lamah ni se an la nau ve bawk nen awl mai tum bik thak lo. Chu zan zet chu an indaih tlang a niang. Thenkhatin i rawh hmin ngat teh ang tia a sa tha lai lo rawh bawkin kha u kha u a hang khawp mai tiin sa chan mek te chu an barh tak tawn tawn a. An inchan zawh meuh chuan zanlai ar khuan a hun hnai dawr a ni. A kaptute lain chang tam bik nih tum suh. A in ang tlang a, pasal tha chuan sem zung zungin a lu erawh a kaptu chan tiin pa hoten an dah hrang lui ta ṭal a. Mukthanga te thian dun pawh salu pahnih nen, a sa thahnem tak nen Puiliana te thlam lam panin an rep zui nghal mawlh mawlh a. I mutsan ang hmiang an tih meuh chuan khawvar a hla tawh hauh lo. A tuk khua a var a, in lama mite rawn thleng pawh an lawmin an thawm a tha ve laih laih kher e. Chutianga ni an hman liam zel takah zawng buhseng nun pawh kai fel der tawhin rin lawk ang ngei a ni. Mukthanga te buh an han chil ta tak tak chu a vum chak lutuk tlat. Khawpum pui maiin an thlir ruk a ni bawk a, silai zawn an thar angem tih chu rin ang ngeiin silai zawn chu an thar ta zan mai. Mukthanga te chhungkaw hlimna chu sang tak a ni. In lam hawia thiar leh tluk tluk tawhin khua an thlen fel hnu chuan an buh zem pawh tih len belh a ngai hial a ni. Pu Saithliran uang miah lo hian khua nun zah a ngai ang a, hetiang zela hma kan sawn a nih chuan ka pa min dampui lai ngei hian khuang te pawh kan chawi ve mai thei ang a, a ti ngam tlat tawh. Ni a liam a, Mukthanga leh Puiliana pawh zin chhuah tum sa an ni nen an rilru in mual lianpui lam a hawi tlat tawh a. A tuk maia zin chhuah tum an ni a. Zawlbuk lama Mukthanga pawh pen chho leh nalh nalh tawhin a dan ngai tein Puiliana pawh Zawlbuk tualah a lo ri leh zar zar tawh a. Ngur awia pawh rawn lawr zui varin Valu pakam liam chang tur chuan Zawlbuk chhung lam an pan ta hal hal a. Valupa Umkiman tlangval te fuih loh loin, Hei lah kan lo ral hriat danin Sairil kawn leh Lungpui lian lam te khaw khatah an inchhung khawm a ni awm a. Chuvang tak chuan kan mit leh beng kan chhit uluk hle a ngai dawn a ni. Nula inah reng reng tia fuih dap dapin leng len ar a rawn khuang a, tlangval te pawh lengi run kai tumin bawhbel an bawh liam ta sap sap a. Midangte hnung deuha chhuak ve ṭham ṭham Mukthanga te chu Zawlbuk tualah an han ding muang leh zawk a, Puilian khawi lam mual nge kan fan dawn a? Mukthanga farnu te kan men leh vak ringawt ange aw, tiin Ngur Awia a han ri khut a, Puiliana pawn nui sanga Ngur Awia chu han melh letin, Zin dawn zan te ni bawk a, zik no enge tha hluan i kan rim ang, in duh zawk zawk a ni mai a han ti nghal var chu Mukthanga chuan Khai, inleng an ngah thin si a a rawn ti chu Puiliana a nui hawk a, Dampui te pawn an ngah hle kha kan leng tho alawm le. Thahluani te in lamah kal ang aw. A ruk te te hian min lo beisei ve reng thei a nia a han ti chu. Nui hak hak hlawmin kal ta che kan zui ang che. Nang kan hmuipui pu ah tiin Ngur Awia chuan a nawr kal zui ta thuai a. Thahluani te in an han thleng chu. Pawn lam atang pawhin inleng an ngah tawk tih a hai theih loh. Chhuat te chu a kul deuh pup thei hial a ni. Puiliana ngei mai chuan a dan ngai teh a hma hruai leh tawhin lawi luh a han dil zui zat a. Tha famkim nu puan thuah khai val lungmawl tan mawng hunna tur a la awm ve em a han ti chu tha hluanin a lo hai lo nasa. Chutiang anga ko thintu chu Puiliana bak an awm tlat lo. Ka tha Puilian lo kai thuai taih. I mawng hunna tur ka hauh lawk rei tawh a nia tiin nui ar ar chung leh zang vah hian a rawn chhang ta ngei e. Ngur awi leh Mukthanga an nui tawp ringawt. An thiana mi zia zet hi chu a zang em bawk a ni. Inleng dangte nui ham ham karah an inzui lut ta chu Puiliana chauh ni tura tha hluanin a lo rin laiin Mukthanga leh Ngur awia a rin loh leh beisei loh lutukin an tel tlat. Awi a, ka tha Puiliana chauh maw tihna ka lai chuan Kan pasal tha leh Lal fapa teh nawlh chu a ti bah nak reng a. Ngur Awia chuan, Uai, thiana kan kir leh mai dawn em ni? a han ti nghal zat chu. Awi, chutiang lam a ni lo, tia tha hluani chu phar chulin a buai ve nak mai. Mukthanga lah chuan, A kam chhuak rengin min hnar sa to mai a a han ti ve vei ngial a. Thaluani lam phei chu a hawi lem hlei lo va. Awi, Mukthanga leh zel pawh chu inchim awm dawn tlat. Tap lam hi rawn hnaih rawh u a han ti chu tlangval te an che nghal suau mai. Khaih mai mai a. Nula inah chuan intluk tlang vek kan ni. Hei, helai hi kan hmelchhiatpui an thu nual e tiin kil thim lam an chuh ta thuai a. Inleng chuangkai dang ten an zah ruk em em laiin Mukthanga te ho lahin a kil thim lai chuh deuh deuhin titi han vawrh ve viau tur hre hek lo. Kar loah Puiliana kam liamah bawk an dak fan leh ta. Mukthanga zawng a hma atang tawh reng a, a hmeichhe hmeltha tih ve ngawih ngawih rim an nih nen a hawi chhuak meuh lo. A chhan bulpui ber pawh ngaihzawng neih hi a la tum lo bur. Hmeichhia hian kan chet min ti kham thin. Ngaihtuah an ti tam tih hi a ngaihdan a ni tlat. Hmeichhe lam hawi ni se pasal tha a ni a, chuta chhapah a hmel leh a pian a thain a zia leh a pawng deuh tih loah chuan hmeichhia te ngainat zawng tak a ni leh nghal. Tawng liam zung zung lo, tawng duh lo ni hauh si lo zia hi a pu tlat a, a usai awia leh Puiliana kiangah erawh ri ve bawrh bawrh zelin a u hlim loh hi a hloh ber a ni tawp. Tha hluani pawn mawng zang taka meiling te sem zak zakin a lu a zo tawk hle tih a hai theih loh. Lal fapa ngur awi vaibel leh Mukthanga vaibela meiling inchhuang chu a inlen hleih ta tlat mai. Ngur awian tha hluani kir leh lam chu han melh zauh zauhin Mukthanga chu a han kheuh zauh a. A haw miah lo che, en ta che. Eng anga fawpna tan pawh i vaibela meiling awm kha fawh nun zawh rual chi ni lo chuan, tiin a han hrilh ru zauh a. Mukthanga pawh nui sukin, A meiling ken kha a tlem tawh em alawm le, a lo ti sam etin a han pak dawn a. Ngur awi a sawi ang ngeiin a nung zo lo ta ngei e. Ngur awi chuan, Khai, Hluani, i che vel kha ka thiana hian a lo thlir tui deuh che niang. A meiling a chuai der mai a han ti loh lo a. Awi aw a ni maw? Khawi nge khelawk tia lawng kan chhuang lawih ange aw tiin Tha Hluani chuan meiling a rawn chep leh ta va va a. Puiliana lah a fing thiam, a thiana lam tha hluanin a hawi ngun zia hmuh hmaih hek lo. Midangte mit leh beng la zawng tak thu a lo rik pui lang lang a, tha hluani che vel lam pawh an hawi tawh lo. Saichhuah khua atanga an rawn haw, Sapuiin an sial lak a tum vel a sawi chhuak kher bawk a, chu chuan an beng a verh tha khawp mai. Thahluani chuan nui seih chung hian, Kha, hei chuan i vaihlo a nun pha tawh ngei ang. A la nung zo lo fo a nih chuan a aia lian pawh a la awm a nia. Tih pahin Mukthanga ke zungpuiah chuan a rah sak zauh a. A rapna hauh lo nang a, a rah leh a raptu chuan an va hai lo dun em. Mukthanga pawh han nui ve sakin a meiling semtu in zir bawk a, khawi nge chhing siar siarin kan pak ange. Ninawm teh sek min ti hlauh dah ange han ti ve ngatin a nuih hman thiam a hmang tlat. A hluani pawn mitmu kal ralh chunga han melh letin a nun theih hma chu kan chhuang zel ang tiin a thutna lam a pansan ta thuai a. Chutianga Mukthanga te pahnih han inbe zawk chu tu khaw kha hian an ngaihsak lo a a lan lai chuan Ziksanga ngei chuan a lo melh bing nasa mai chu niin zantin khel lova a birh tluk tluk an thian ho nena inlawm tlang hial vawi tam a lo beisei ruk thin tha hluan ila in khai hetia thian anga inkawm hi a tha zawk ngai e. Ngaihzawng neih lam pawh ka rilru hian a la awn lo. Nulat nun kan hmang tan ve dawn chauh a. Tia nui ar ar chung leh thiam taka a lo hnawl thin tawh a ni a. Chuti chung chung pawh chuan a duhna erawh a kiam thei si lo. Nuam sa in ka siam ngei ang che a han tih lahin ka hrehawm hleinem kan in lamah pawh a thu hrimah u zik nang chu min nawr tut tut zel a tia huata lak theih chiah si loa a hnawl thin mek laiin zan khat nan Mukthanga te an rawn kai ve dek dek a, innel tak ang maia an infiam vel te, meiling an inchhuan nawn sak thlap mai leh tha hluan i meng kal ralh ralh zawng zawng lo hmuh kan hauh loh tu Ziksanga kawchhung chu a so bulh bulh a ni ber. Ngam ni se Mukpawnga chu vuak thluk thuai a chak len ber a ni. Ka nula a ni han ti ngawt dawn se a ni teuh si lo. A rilru te te chuan ar talh dan chi khat chauh a awm hleinem le. Tha hluani hi ka neih loh chuan tuman an nei bik lo ang ti rilru chung zel chuan E khai hluani Kei pawh ka vai bel a kai zo lo tlat mai a, tiin a ngaihsak luat lo vanga lo thi tawh a vai bel chu a han lek sang zauh mai a. Aw a a ni maw? Puiliana kam liamah i dak tui lutuk a niang chu. Khawi nge pem thar Pu Kawlkima ke zungpui tia lawng hi aw? Tia meiling lian tha fe mai an chhuan sak luau mai zawng. Chhei, in inlawm tlang bawk a, in va induh sak luau luau ve maw? I hnar a hliah hmawk alawm le tiin Puiliana'n fiamthu thawh nan a la rawn hmang zui. Za tak maia an nuih vek karah Thahluani lah chuan, E khai, a nun zawh loh ka hlau em a ni. A vaihlo rim hi a tui si a, han pak khu leh luai mai se. Hnar hi a verh zar mai a nia tia lo chhangin a han nui zui ar ar a. Ziksanga pawh nui ve sun sunin a lawm tawk a va tawi si em. Valupa Umkima te thian dun rawn kai teh nawlhin Ka tih reng kha maw Puiliana aw ni ka tih kha tih pa rawn pen lutin Muka naktuk Muallianpui lam pan intum deuh em ni? Hei lah Lawmpa hian a hre chiang duh deuh ni hi maw a han ti nghal lung lung a. Mukthanga pawh chuan, Nia, a thuphung chuan kan han tum deuh chu nia. Enge ni ta U Hum tiin a han melh let var a. Huma chuan, A, eng dang ni lo ve. In kal dawn ro ro chuan chemite tan chi tlang leh eng eng emaw han thawn ka duh deuh a. Min ken sak thei em ka ti mawle tiin mual lianpui lama thla det liam ta mai a pasal nei ta. A farnu tana thil thawn a duh thu a han sawi chu Puiliana bek chuan a harsa hleinem kan keng dawn nia. Makpa tan te pawh min duh nghal mai lawm ni a han ti nghal zat chu nuihpui ham ham hlawmin Khai zik nawi zawng Upa vunga runah a lawi hnai mai lawng maw? tiin tlangval te an lo ri sap sap hlawm a. Mukthanga beng a verh kher mai. Zik nawi leh Bellina chu an lo inkawp nghet reng tawh tihna em ni? A u sai awi atan a hual ruk reuh reuh a ni lehnghal. Huma pawh nui hawk hawkin Puiliana a melh a. A len pawh rawn leng ngai lo chu Chemi chuan a hawi cheng em aw? Pasal neih ka tum lo a ti deuh bur mai si a. I chhai thluk zawh a thu ni rawh se. Anih chuan muka in in lam kan hnaih zawk bawk a, ka lo dah mai dawn em ni a han ti leh nghal var a. Nupui nei tawh tih takah tlangval chuti zat awm kara a farnu lawmpa mumal tak nei anga an lo fiam na zawng a chhang na fak fak hle a ni. A nui sang ngang a, tlangval dangte tan fiamthuna chi a ni tawh lo. Ka farnu hian lawmpa a la nei lo ve. Tu ta mah a la ni lo a tihna tluk a ni tlat. Mukthanga pawh chuan, Ni rawh se. A, zingah ka rawn lam kawi zawk mai ang. Ka hawn kawng a ni tho alawm le. Zuk dah hah buai a ngai lovang tiin aw zangkhai tak a lo chhuah zui vah a. A va zahthlak awm ve maw? A, engpawh ni se. Ka lawm lutuk e, ti tawh lawmpa i che chhuak leh mai ila. I naute ho an zum zo dawn e. Hluani, ngun tak khan kan tlangval te kha lo zir chiang la. Pasal atana neih tlak an awm ngei ang. Khualah khuan dima i liam mai kan phal dawn hauh lo a nia. Tia inherin pawn lam an pan ta thuai a. Thahluani pawn rang taka zuiin, In mawng te pawh hun ve tur a nia, in mak em em lutuk. Tia kam tha a a han chelh chu nuihpui hak hakin sum hmun atang chuan an inmuttui zui ta thuai a. An thu tui tan dawn chauh maw tih laiin leng hawn ar a rawn khuang ta der chu Thahluani ber a insum hman lo. A mipa vei leh duh ngawih ngawih rawn lawi luh ve tum a ni nen, hun chu a la rei lo hle hian a hria niang. Awi, kan arpa chuan hun a hai leh tawh nih chu. La tho su aw a han ti chu nui ham ham chunga pawn lama inzui chhuak hlawmin Mukthanga te zawng a kil lama thu tih takah a chhuak hnuhnung lamah an tang lo thei lo. Puilian, inthang rei dawn em? Enge in zin khawthawng mai mai dawn nge? Tia tha hluani zawhna chu Puiliana chuan, Kan thang chin tur pawh ka sawi thei lo. Ran ngo zawn pah fawm kan duh nen kan pil rei thei phian e tiin a han nui sang a. Ran ngo Chu tawngkam chuan tha hluani a va deng fuh chiang si em. A hnung bera kal Mukthanga'n a ban rek a, a rawn hmeh sak zauh avanga phu deuh zawkin a awi chhuak deuh kher e. Enge ka lo hawn ang che ti sup tu Mukthanga chu melhin engmah a ngai lo. Him dam takin rawn kir leh ulang aw. Zin bo rei lo ula tia han nui seiin midang an la hla lo nen an inmang tha zui ta thuai a. Zunram te thir muanga an thian thuma Zawlbuk an pan ta chu Ngur Awia chuan, Kha maw ka tih reng kha, kan tha hluani khan a haw lo tak tak che nia tiin bul a tan ta chat e. Mukthanga tawng ve hma chuan Puiliana chuan a dik thlap. Mahse, Ziksanga kha ven deuh a ngai dawn a nih kha. A meng sanghar nasa teh a nia aw, a rawn ti nghal pang chu Mukthanga chuan, Aw, nula lam pawh i rawn hawi ve pawh ka hriat loh nen, a han ti chu. Mai mai a, ti hian ka melh reng che lawm tiin An meng kal rulh rulh chu an nui hawk hawk a. Thu tak zawk hian Mukthanga chuan, Khai, in ngaihbel mai mai a nih kha. Bakah nula lam hi ka la rilruk rih lem lo. Ka u sai awia dinhmun tur hi sawh nghet phawt ila. Anin nupui tur tha tak te a hmuh hunah zawng kan la hawi ve ang chu. Bakah miin an hel ngar ngar laia lo va inrawlh vel kha Hmeichhia an tlang sang mai mai ti daihin Zawlbuk tual an hnaih ta bawk a, an ngawi tlang ta zawk a. Kawl a eng det det tawh. Mukthanga chu harh vang taka tho chhuak leh at tawhin a han hawi vel a. In lam pan ngawt na atan chuan a la hma deuh tlat. Puiliana rawn harin, E khai, thawh ka hai elaw? Zing chhuah kan tum kha a rawn tih avanga harh zawkin zin kan tum tak e a han ti let chu Puiliana a ner nasa teh e. Ngur awia han kheuh harh tawkin in lam pan turin bawhbel an bawh liam zui ta thuai a. Mukthanga liam thla ta pawh Ziknawi te inah chuan peng tharin a la hma viau nen Ziknawi chu a thaw pawh a la ring hran lo. Sum hmun a han dai chu tui um lo inhung chu a han melh hlawm a, a lo khat vek tawh tlat. Nui sang chunga in tho tawh maw a han ti chu. E, tho tawh e. Pasal tha i va hma ther ther ve. Tiin zik nawi ngei chuan a lo chhawn var a. Nia, hma a ni mai e. Puiliana hnar tlur tlur kiangah zawng tum ai hma hian kan tho leh thin. I hma zawk fe tih a lang tui um i khah fel der mai. I lawina tur chhungkua zawng an van nei dawn teh e. A han ti duah chu zik nawi a nui var var a. Oi, keini te zawng tuman min duh ve lo. Hlun thian ila, oi, nizanah inleng a ni maw? Tukin kan tui chuh chu tawngna hun ka chang ve lo chu ni e, a han ti nghal zat a. Mukthanga chu han nui hawkin, Zik sanga melh rum kan hlawh hle ringawt a ni. Chuan kai nawn leh ngamna chi pawh ni tawh lo chuan, nizan lam Lalmual lam an rawn thu leh vang ang maw? A han ti let ve sak chu zik nawi a ner nawk a, zawi teh hian, Ka hne teh mai a nia, oi tiin a hmui a hup chat a. Mukthanga chuan, Taka Ziki hmannia ka u in lo pui chiam mai a ni awm a, kan lawm chhungkua khawp a nia, Ka u lah a zak khawp a, a lawm bawk si. I kaihna kut pawh a sil phal lawk hleinem le a han ti chu. Zik Nawi a tum aiin a nui ring ta mah awm e. Oi, i u sai awia fel zia leh hawihhawm zia hi chu aw. Mahse, kawm tlang nel a har a ni a han ti let var a. Insit reng reng khuan a hun khu hmang tawh a, Hman atanga a duh ngawih ngawih a chhai ngam loh kha i nia. I kiangah zawng a zum khawp ang. A, ka rik ve tak duah chu. Khawi nge ka zuk ṭin dawn ange, i u thil tur chu khawnge a han ti nghal daih a. Zik nawi ang zu tawh pawh khumpui lam pan vatin puan a tuam thlap lian lo leh rit sak lo tak hi a rawn hlan ta thuai a. Umm, khati zawng kha Mukthanga bung riatna kan ngaihthlak ho theih chu ni e.